ole video content tak ma in thil pakhat kan run zeptel ve lokange apoi mo lutuk lo boka in lo me kan maidonia 1xbet hi lo mer sha to pokan mai theya international license nei thlap ni in betting line game interface le poisa lak chhuala ma po arin tlak hleni 1xbet a hian sports event sang oma khan abet theya casino games khel tur chi sang ombukin heta hian crash game hi alar zual hlemaya mitam tak po in poisa an lo hlo chuak teu to ani tin I poisa hlo chua te kha olsam tak takin heng UPI bank transfer paytm le phone pay mangte hian I du huna ila chuak zel theidon boka chumai ba ka chuan registration itia I deposit masak bera khan promo code Mizo 1 ti kha in manganga 100% free bonus in dong theidon ani comment section na link le promo code kan da e kan soi bel du chu hei hi mani du thana vekani a kan tan chuan reilo te channel ti lana poisa lo hlo vele theina kha ani vesia kan enchian masak zet nuwa kan ron tilang ve chawani a amai ro chu ashana inbum na lam chu nilem lo ma se poisa tha bathil ti na reng hi chu zong chang ol sam takani awang hian keini lam chuan tilonga mila tha kan ti viawani nikhatchu Dr. John and Mary Avakola chuta Sheldon na chuan ngai damoron di lem ni alo ti wata ma se Mary chuan Dr. John na thin rimzia chu shilin Sheldon na chu Dr. John na ne na chuan ngai dam dil turin ati a college po chu hun engamo chen chol san ri turin a shil bokani ma se Sheldon na chuan e hlir ala mu thu alo soi wata chuta Mary chuan Sheldon na chu college kal tur chuan fingle ma se ala puitling tok lo nia angai thu chu ashila Sheldon angai dan chu ani lem lo hle tu na hian norwak ka chaka ma se chu tianga ka ti chuan I thu soi chu adik ti na ani dona chu wangin kanwar lawang ti in akal santa daya a chwarwal chuan anuin enge ati dona zota chuta Sheldon na chuan rel ka khaldon no panchia thlak viawin langma se puitling tam tak po in khalnuwa man ti ani tlat ati deuh muka a chuak taw ta dai mai ani Georgia chuan game an tran ma in cheerleaders dangte chu alo thlir na samaya Jenai chuan aron phok chiang hle chu vele Georgia chuan nangma kalo zong chia lawm ati daya Jenai po chuan thata ka khel tura du sak na hlanin mei chedanga melaya muani ero chuan a inchir viau tur thu alo shil ve bokani chuti lain Georgia chu library ngak tu Miss Hutchinson aron bia infiam na muna ala kal ngai lewa wang chuan Georgia chuan makalo ti angreng hle a chuta Miss Hutchinson chuan a therapy sin thil 30 ve chin tura acha awanga ron kalani thuwa soya football athlang chu Georgia chuan tha alo ti pui hle ani chutia an in biak reng lai chuan player pakhat ball hi an lama chuan aron tlana Georgia chu local son vatin player chuan Miss Hutchinson chu aron bo thal ta top maya rang takin damdoi ina an kalpui ngal damdoi in an thlen chuan Georgia in thiam lo deuh boxi chuan itu te shil tur iwanga don veti ro te a hanti kwal vel ringota chuta Miss Hutchinson chuan a single thule ama chawa a thu soin tu ti lam chu a hnai lo lutuk ati a Georgia chuan nuam lawati in tong swal a lau to boxi chuan keipo nu pui ka neya fa ka nei boka a ha thak te ania ati ringot mai ani lelama Sheldon alung oi theilo chu tema hne na alo vuina samaya kanu in college kal turin puitling tok lo min ti ani chu I oi lo zo kang mole ati a chuta temala chuan oi te reng mai alo ti sam eta Sheldon a chuan chu an lama ichang ani mo ati vele a tema chuan Vietnamese kania kan culture chuan kan nu le pa de thi ma chu naupang kan ni reng ti in api po in apa chu naupang angmaya ala en thu te chu asoi zuya chu eina apo puitling in an bar ma chu an bar thelo thu asoi chuan Sheldon a chuan Vietnamese kanilo chu kalom hle mai alo ti wata avui top chiang hle ani George and Mary chu Avakola Miss Hutchinson chen puya nei lo thu soin hun engemoti chen an hnena a chen theilo te chu avaron ani Mary chuan theite reng mai tia lo changin
George han chu tia nga ti na cha nga hria te chu lawm omati thua soi zuya George han ama wangde urewa ni thua soi chuan Mary chuan wangde urewa nangma wang liaw liaw ani kha alo ti zek maya George chuan ada arang kher mai a thopui pa chuan mi cha chin si chan chin te chu arun zot vele a George chuan a hliam tor sang sang te chu lo soin ama wanga ni ti chu a shereng maya chuta a inthiam lo to sa te reng nen a thian pa la chuan a fiam chen mai boxi a George nui chu a zate chiam lawani ti chuan mi cha chin si chu an ina chuan a hruai hota a chuta Sheldon na nen an in hmurualin Sheldon a chuan kanu in college kal turin ila puitling tok lo min ti ani chu alo ti le ngal Georgia room chu Miss Hutchin si an mantira wangin mi moi ina ariaka Georgia chuan mi moi nena chuan mi mal thil deuh ka soipui thei chengem ti in Jenai chuan an inkar chu adu aya alak serious thuwa soya mase ani po in Jenai chu adu ve tho thuwa soi bokani mi moi chuan in nei ma chu tu ta ma an ni lo thu soin Georgia chu nuam chena adu anga om turin alo ron maya chuta Georgia chuan alo ni mo dela soidan chi ani ati chuan mi moi chu a thong chiang hle dela thu soi hria chian tum chuan Georgia chu a zo chena ama lo midang mu an nei a rin lo te chu zot zelin Georgia chuan ka bosania chu tiang lam ka soi chua chu arem lawang ati a chuta mi moi chuan ka bial pa lo mani soiro ati chuan Georgia chuan meche dang ne na ka mu dun om chun chu anupui lui chi ala ni ati a mi moi chuan delan anupui lui chu a huat thua lo soi vatani ma se Georgia chuan chu tiang chu ani mel lo thu soin an in po mel viau nia a mu thua soya chu vele mi moi chuan engtiang che in mo ti in azot chik ta zela Georgia chuan aning hle ani chuti lain Sheldon a chuan Miss Hutchin si chu zo na sang sang zotin alo bi boile char char to a chuta George chuan adam doi ei turan ken sakin Sheldon a chuan film khuro a edik thayania I edik vai chuan I na I chan mayang I nei chuna ni to kha alo tia chu vele George chuan a chuatir ngal atuk zinga chuan Sheldonan Miss Hutchin si bula breakfast ka vai yange atia Mary chuan hadam tir mai tura lo shelin Sheldon chuan ka ve khan nuama tia lawm chuba ka Dr. John anena kan boina po min thethia malom ati deu khera Mary ngai dan chu ani vak lo hleni Zanri an kil holain George chuan Miss Hutchin si ei tur te chu azai sak thlapa Miss Hutchin si chuan angai lo thua soipo in George chuan ati sak zela chuta mi si chuan a inthiam lo lutuka engki mati zel mayang ka kut zung chang kara achil pal chuma po kadu apiang min leisak alo ti zung zunga chu vele Sheldon chuan kanu anglo takin ani chuan a fateril ruati nat po in sheom ti na anei lo alo ti vezata Mary chuan lo hawin an in hnia le ngala chu vele George chuan mikwal kan nei hi ti in alo khap wata in ngei tak angin I omang uti in Mary chu tong trai turin a som zuyani chuti lain mi moi le dela te chu an leng chuaka mi moi ngoi thei lutuk chu delan a chana zo chuan mi moi chuan ju ni nen an in mu thin le thin lo te chu a zo ta top maya dela po chuan poimo a voi ni khatvel an in mu tho in a chang mei bukani mi moi chuan tim deuh taksi hian a zo chik tel tela dela po chuan lo shethiamin I thiekem ni a hantia mi moi chuan phadeu tlat ma se a thiek dewa wang chuan dela chu alo lom let lingzo kani chumi zan vek chuan Georgia le Jenai te chu kara an lo in kis ve nge ya an ti ti dun na atangin Jenai chuan kan inkar hi ila thutak lo tlatin ka hria atita a chuta Georgia chuan la thutak te renge ti in kan la no panga enge thleng don kan hre nem ati chuan Jenai ngai dan chu ani lo hle maya Georgia chuan me chedang date adu wanga angaya Georgia chuan phana sa hle ma se Jenai chu alung oi theilova trap chungin kara tang chuan a chuak taw ta daya chuta Georgia chuan him takin ina thleng ngeyem ti chian turin
akar ne na anzui zel tur thua shila ahladu deuh pleisak bukin jenai po chu athin rim reng thei talavani chuti lain in lama Sheldon at chuan katumbur na chante himin zo in tum ve mi alawem ni ati phong maya Mary chuan achan khatu ma in an ngai thlapei to lawani ma na alo divat chuta Sheldon an Miss Hutchin si chu avain vele a chu vele Miss Hutchin si chuan tu emonena an lo in mu thiam lo ve to thu soin tun thlenga ala in chi reng thu asoya Sheldon at chuan idika anni chuan diklo mo ati chuan Miss Hutchin si chuan adik zok ni le ni lowin omzia anei lo nikhat po hi an ma ni ngai lovin kom ngai leinem ati a chu vele Sheldon at chungoi wangin Dr. John ngai dam dil ka bani in kashia ti in ading ta hloi maya Miss Hutchin si chuan inu zo ka lawm ka soi ati chuan Sheldon at chuan karon dil le ang ti in Dr. John ngai dam dil tur chuan atho chuak ta ngalani Mary chu alom hle maya chuta misi chuan tunge in mu thiam lo pui chu ti in Miss Hutchin si chu azota chuta Miss Hutchin si chuan azo te powa ani thu soin atlan botak dai thu asoyani tum khat chu Sheldon ate in kota hian ice cream an ron zuara Sheldon apo chuan leve in alet le lama chuan an chen om loka in tharan zor chu amua a chong chiang hle anu bula chuan let vadin athil mu te chu ashil ngala chen om thar maksak tak nei hlo hle thu soin ran vul nei le bengcheng thei tak an niang ti chu a hlau hle ani Mary chuan chen om fel tak an ron omarin thu te ama ang rual nau pang an ve abe se thu te chu soin Sheldon chu hu phur lutuk lo turin a shil boka ma se Sheldon a thung chuan ka kum rual puinen kan cheng tlang mek chu ani hi ma se nuam ka te lem lo alo ti ve mak mai ani chumitlai chuan misi chu api in avakala mi mo in kongka a hon sak rualin thilpoi mo deuh soitur ka nei ti in atlan lut ngal api nen chuan thingpui inin an ti ti a mi moi nena chuan bial pa anei thu chu soin anu nena soilo turin ati zui zat buka mi moi po chuan a shil lo tur thu alo changin a bial pa chu tu nge ni azot ve wata chu vele misi chuan marka sa ani thu soin marka sa favorite color te akumle athiam thil te chu asoi ngal zung zung mai ani chuta ami moi chuan ani chuan in dei to em ni ati chuan misi chuan an la in dei lo thu in a changa mi moi chuan ani chuan engtin nge in ngai zon theya ti in a zon le a chuta misi chuan paper phorin mi moi chu a mu tira chuta chuan marka san abial nu ni tura lo somin misi po in adu thu in alo chang ve ani lelama Sheldon at chuan an chen oma in thar en tura kal khom te chu tukvera changa lo thlir renga angai chu a thalo hle ani ti chuan apa hne na avakalin chungmi te chuan an chen oma in thar chu drugs zornan an manarin thu te chu asoi tariap maya jor cha chuan chutiang ani lo thu soin in thar chu an du zong ani le ni lo an en ringo thu chu a shilfia Sheldon apo chuan a she thiam ve ta chawani ti chuan in thar lama chuan avakal vele ngala in en tu te chu amal te te in en kwala an landa na tang chuan miswan an ni chu ring vekin an chen oma om tur chuan adu lo vekani chuta in zorna a ho tu ber chu avabia a arin lo tak mayen Mr. Lundia alo ni reng mai Sheldon chuan makati hle a an chen om thar tur te chu tu tenge an ni shiat adu thua soi chuan Mr. Lundia chuan lungai lo tur lo shilin chen om thatak le fel tak an nei tur thu chu alo shil ve mai ani chuti lai chuan lelama mi moi chuan abial nuwatan adu che a nangpo in ibial pa ta ni du'a ani chuan enge I boina ber chunita ti in misi chu azota misi chuan kartop loka match an nei tura chuan marka sa te team nen an intum tur thu soin an chak chuan marka sa chu athin rima hlausi a chaklo adu boxi lawa wang chuan aril ruwa boy hle thu te chu ashil thavekani misi chuan bolvo mathiam si a marka sa chuan avok fu theilo chuan marka sa chu athin rimin an in chen pha mai chu hlawani
chuta mi moi chuan vom thalo lui me asu ithiam zia a hria tangai ti chuan angai sang sot don che lawm ti in alo fuile ta ma se mi si chuan mi padang po in a bol vom an vuak fu theilo chuan an thin rim hle thin thu soin alungai hle thawani chuti lain Mr. Lundia chu Sheldon ate ina chuan vakalin Mary ne na chuan Sheldon chu hruai hovat turin avangin top mai ani Mary chuan a chana lo zon ngal wata Sheldon chuan in en tura kalte chu an mai chana ngei alo soi che chiam mai hi ani a an rim chia thu te chu alo shil phong mai ani chu thua hria chuan Mary chuan zia lo ati hle maya kawa hruai ho ngalange ti in a chuak zui ve ngalani atuka chuan mi mo in dela avamu a kartopa an match khel tur chungchang te chu a soipuya misi in an tumpui tur ti ma chuan bialpa ani thu soin misi chu bolvom tir lo mai turin dela chu avangin top maya ma se dela chuan alo rem ti lo na samai chak ngei chu adua misi bolvom thiam zia a hriat boka wangin vom tir nge atum thu chu a soi mak mai ani chu vele mi moi chuan a phakara chwa ve ngala dela chu lem velin a mel that thu te chu soin a fak vel luam mai boka a zei e mawang chuan dela po chuan alo nar thei ta bik lovani atuka pastor Jeffan Mary ne na chuan an inbula inthar om chu an lo mer riat ve thu soin anupui robini nen chuan len ril ruk thu a soita roi maya a chan chu robini chuan anupui lui ne na an lo khosak to na ina khosak chu adu lovani Mary la chuan an inbula pastor Jeffate om tur chu alo du wak bik lawa wangin indang alo en pui tur thu in alo chang da ya chuta pastor Jeffa chuan chutiang chan na chu abe sei lo lam da yani thu soin Mary chuan ana tho na a an ho tu pa ne na in chen om ni chu thil nuam takani arin lo thu soi vele a chu vele pastor Jeffa chuan kepo ka ho tu pa chu khoi muna po aom ve thawa nuam lo ka ti bik hlei nem ti in lung oi vak lo dewin a chua san zui da yani klai khat chu zanri an kil lain Sheldon an apa ne na chuan in chu ama ina le mai turin angena alua tu tur chu mi fel tak ama du angei chu thana rot zui boka George chuan in le na tur poisa anei lo thu soin alo nial chiang hle ani ti chuan Georgia chu azot vele a Georgia la chuan in kaleidon raw ani chuan naite ani lovin mun lataka kale nge yang ti in alo chang mak mai boxi Mary chuan Sheldon chu in rol boy to lo turin a shila pastor Jeffaten chu in chu lean ril ruk thua soi chuan rin lo tak mai in Sheldon chuan tha alo ti hle a boina emo an to pal po in Robini chu an punwa theidona rem chang alo ti hle ani kartop alo ni chuan misi te team le abial pa marka sa te team chu an intum ta rup mai misi chu aril ruwa boy hle maya sheti sha tak hian marka sa chu a thlir renga chuti lai tak chuan coach delan misi ne na chuan aban chu dim ri tura shilin bol chu vom ve ri lo mai tur chuan atia misi lom lutuk chu a tho huai mai ani amai ro chu misi te team chuan an ne ta lo hle maya an chaklo tak nial do na asya ta wangin misi chuan coach dela ne na chuan lu ve adi le taringot maya chuta coach dela chuan marka sa so ibial pa ani boxia alo ti chuan misi chuan mi mo in ashil che ani mo ti in athin rim le a dela chuan in ngai zong kan nia engkim kan soi dun thina lom ti in alo chang ve mai bok ti chuan misi chu fi la aluta marka sanen chuan an in ma chon taran mai ani chuta misi chuan bol chu vomin marka sa chuan alo vuak thil ngal zat maya avoi ni vom na chu marka sa chuan lo vo fu ma se van duai thlak takin a fol hlo mai ani avoi thum nan misi chuan bol chu avom le ta a chuta abial pa marka sa chuan lo vuak thel le in misi te team chu an chakta ni amai ro chu misi chu a in thiam lo hle maya marka sa po chu alom vak big lo ni in alang ti chuan players te chu an in high five phei zela atoba misi te chu in tongin misi chuan good game ti in a good chu a phar chuaka
marka support chuan good game tia lo chang le tin Messi kut chu avadeka chuta indek ringot lovin nge takin an inwana Messi chu alom hle man mo takin atlan ho ngala mi moi ina chuan tlan lutin marka sanena an invon thu te chu hlim em in a shil ngal chuta mi moi po chuan high five pek ve alo tum ngota ma se Messi chuan alo du lo chiang hle a kut chu enin a khivur vur mai ani Pastor Jeff atenu pa chu Sheldon ate ina an vakala Mary ne na chuan an chen oma in thar chu lei tura an in biak fel vek to thu soin Sheldon apo in aron nga even ve vata chuta Pastor Jeff ate chuan na wan pai thu an soi tamaya chuta chapa Sheldon a ne na chuan kanau te min la sak veang chu ti ro an la tili ngala Sheldon a chu a thongin a hlau chiang hle naute a dan tur vel te chu angai to azui zat mai boka chu vele in hervutin college cha ka inziak lu don ati muka akal son ta dai ni zan khat chu dela le mi moi te chu an ti ti a chuta chuan mi moi chuan Medford pona jin chua chu arota ma se dela chuan ador chu kal san thei ani lo thu soin alo hniar ani chuta mi moi chuan boss ni vesi hun olpo nei lava boy reng mai chu enge omzia omti in alung oi vak lo hle maya de la po chuan nuamati le chi alo wangin Georgia chuan a ya lo o thei maya rin thu soi le ta a mi moi chuan jin chu achak ema wangin Georgia chu ring vak lo ma se de la hne na chuan ngai dan thatakani ti in a thu soi chu alo thlop sakani atuka delan Georgia hne na chuan api ne na weekend a jin chu an tum thu soin a omlo chung chu manager a lo changa a ai lo o turin a cha Georgia po chu alom ve hle ani dela hne na chuan na thokte ka ban theyangem ka hlote hi apunga ngem ati ngal zuta ma se dela chuan a theilo thu in lo chang halani ti chuan Georgia chuan api ne na an jin na tura chuan du sak na te a hlan velu ama ador chu lo ngai tu alo turin ati zui zat bokani dela le mi moi te chuan a masa beratan casino wa kalantuma konga mi moi chuan casino wa chuan min lo she thupani po in makti suang che atia chuta delan poisa in thap lampang chu a hriat zonga nei velo thuwa alo chan chuan mi moi chuan adikang Georgia idori nga tir ngamda na tang a hriat renga lawm ati zuya dela thung chuan irin a ina fingda izo kang te in Georgia thlawang chu alo hau ve ani chu vele mi moi chuan ngei omzet hian ani lo po in karin ai ni lo fing lo dai zok ani mai thesin atile shama dela po chuan ka taksa wang chau po in min dula apoi ke ti hleinem alo ti let vele sak mai ani lela ma dela dora thung chuan Georgia chuan ala du zong tak mai chu a playa phur ma customer te lo dong songin alo ti lom thiam mai boka dela thil zor te chu alo faksak thiam hle bokani ti chuan football helmet chu a that zia entirin a khum lai chuan a vovak vak maya helmet a phel nu chuan in man vela aman chu ka dong thei renge ti in poisa da na lama chuan a phei ngala ma se chuta a thil mu chuan a thong chiang hle poisa te chu alo bo vek maya customer danga boy puilain midang chuan a poisa te chu an lo lak sak vekani man mo takin pona achwaka a hoi kwal vel po chuan tu ma a mu man ta chuang lovani chuti lai chuan lelama mi moi te chu poisa in thap da chuan an lo tel ve a mi moi chuan ati dan te shil zelin dela po chu atel ve ani a voi khatna a chuan wan nei thlak takin an man ve hlau maya mi moi chu a hlim ver ver hle dela chuan kan sak boka bara kalang miang alo ti wata ma se mi moi chuan kan lati don chawalom ti in an tel chun zom le ta ngala wanduai thak takin chumi tum chuan an chak ta that lo maya mi moi po chuan bara kalang ati ta wat me ni ti chuan bara chuan biar chu an induna mi mo in de la chu a upat to thu shilin na po chu thok wak wak to lo turin ati a an hun nei tlem te chu chen du na du thu soyani chuta de la chuan mi moi thu soi chu lo thlopin New Orleans sakal chu arot ngal zat maya in nei na program po an lo buat sai sak thei tur thu a soi zui zat mai bok
ma se abei seilo tak main mi moi chuan alo du lova ka hmangai che po kan le in ti hlei nem ti in alo hnarani chuta de la chuan o a tha e ti in ka hmangai che ati zui ngal zat maya mi moi chungoi rengin de la chuan min chang don loem ni ati chuan mi moi chuan hetiang din hmuna hi chuan o ti in alo changa chu vele de la chu thin rim takin a chuak ta dai mayani lelama Georgia chuan de la dor chu akhar ta top maya police te chu kolin rokani thu chu asoya mase police te hna chuan dor nei tu pa in engma shelo se adu thu asoi tel bokani police te chuan dor nei tu pa ber chu an biak nge nge angai tur thu an soi tlat mai boxi a chuta Georgia chuan kalo kol le ang che u ti in kol chu ada ta dai mayani hotela an let le nuwa po chuan de la chu ala thin rim reng maya mi moi chuan chu tianga chu anau panchia thlak le thu soin de la ni lovin in nei zok chu adu lawani thu a soi zuya chuta de la chuan thin rim takin nang le I chung te ta na hetiang khopa thil tha ka ti nuwa po min nei du lawamo alo ti mak maya mi moi po chuan ka tupa na ipek wangin ka nei chi anga yamo ti in alo zot let vele maka chu vele de la chuan thengil ro inneya po ka som le lo che ti in kong khar chu akhar thoi mai ani Georgia chu beidong takin room aluta hun rei tak chung alo khol to karle na na ada that poisa chu la chuakin de la hne na pek mai chu aril ruk ta a ti chuan atuk zinga dora chuan vakal le in kong khar akal that thlap chu alo in hong reng mai dor chunga chuan film khur takalutin tunge om ti in awa abe selo tak main de la chu aron lang lol mai Georgia chuan aron ho ma em chan te chu alo zon ngal wata chuta de la chuan lo boy su ti in nimin lama thil thleng enge ti in alo zon ngal wata chu vele hre tak chungin Georgia chuan poisa zong zong an ruk bo sak thu te chu asoi thaveka de la po chu athin rim hle Georgia chuan a poisa khol sa te chu pe in de la chuan alak saka ti chuan mi moi laka athin rim la yelo ni kher kher bok nen de la chuan Georgia chu a hna tanga bana ni thu a shil ngal mak mai bokani tu khachu Sheldon an su says achana chuta achan sa pakha chu chhuata alumin fridge noya chuan alum lut zuya Sheldon chuan fridge noi chu abia ma se athim em awangin engma mu theilo fridge bul maya drawer flashlight chu ala a ma se chu flashlight chu alo en theito lawa wangin misi ne na chuan adang omna azota misi po chuan anu te rooma a thu alo shilve mai bokani ti chuan Sheldon an anu te room drawer chu a hongta a chuta chuan California Institute of Technology Caltech tia an soi maya tanga lekha an don chu a mu chuaka Sheldon a chuan anuin chutiang lekha poimo alo thugru chu a she thiam lo hle ani misi chuan lak sakin achiara chu lekha chu Caltechin an college chakal tura Sheldon an somna aloni a Caltech chu Sheldon a zirchak na beralo ni boknen chutia anu ina ze plat chu a she thiam lovin angai dan ani lo hle ani chuti lai chuan Georgia chu mi moi ina kalin de la biak sak turin avangena til thleng engki mashil vek bokani chutia de lan Georgia atna achanga aban ngota wang chuan mi moi chu athin rim hle maya ti chuan de la chu vakol ngalin a hauze ka alaka athin rimani po in atupa chunga chuan atwan kherangai lo thu ashilani de la chuan Georgia wanga ador chu rokani thu soin chu wanga banta ani thu chu alo soi ve maya poisa apek po chu ati tur ve renga alo ngai mayani chu vele mi moi chuan atira kha chuan ka inthiam lo ve dewa ma se tu na chuan ani to lo alo tilet ve saka ma se de la thung chuan ilo ko ra wangin kalomi ti in kol chu alo da mak mayani lelama Mary Bazar ho chu Sheldonan Caltech atanga somna lekha kengin alo chang ran maya anu hne na chuan soifia turin alo te ngal zat mayani Mary po athin rim ngal le a nu le pa te hne na lekha thona ni thu soin Caltech kal chu arem ti lo thu a soi mak maya chu vele Sheldon a chuan ani chuan kapa po in he thil hi zep adu ve amo ti in azot le a
chuta Mary chuan atok to ti in a room kal tur chuan atir ngala Sheldon apo lungoi zan lo chungin a room a chuan alut ve mai bok room a chuan a in ngai tu aneu newa chuta room a vakal romin tiringota omreng turin min ti chuang lo ti in tukvera tang chuan a chuak ruta dai mai ani chuti lain bara George le a thopui weina te chuan beer an lo in duna chutia anti ti mel lai chuan Sheldon aron lang thutin apa hnena chuan in biak loka du thu aron soini George chuan engtianga a omna churon siang nge ani alo zon ngala Sheldon chuan olsam deuh hian iron ho in coffee riminam ngayem ni alo ti sam et maya ti chuan kalteka zirve tura somna an zep chan chu azot ta roi mai chu vele George chuan lekha chu lo en sakin rang takin in lama chuan an ho ngal George chuan Mary chu lekha en tirin engwanga zep nge ani chu azot ngala nu le pa te ne na thona ni sia apa ka ni lo ti na em ni ti in athin rim hle Sheldon ata na thatur po ani thesin engwangin nge min ron lo shim ati zuya chuta Mary chuan tu na isha to alom alo ti sam eta George chuan chutia Mary in ama chawa thutluk na alo siama wang chuan athin rim tak zeta Mary po chu thin rim ve thawin an in hnial chiang maya atopa George chuan keiman ka kalpui mayang atia chuta Mary chuan khoya ma akal lowang idu chuan nang chu idu du na a ikal donia alo ti maka George chulung oilo takin ina tang chuan a chuang ngalani Sheldon le George te chu Mary laka chuan an thin rima Georgia la chu ala ho boxi lawa wangin Mary le Missy chau chuan chu an eya Missy chuan nuamati lo hleni Mary chuan an school chanchin te soipuin ati ti puiluya chuti lai tak chuan Georgia ron ho in a hnadil na te chuan an lo hnol vek thu aron soyani zana chuan George le Mary te chu an in ho chun zom zela Mary chuan kalteka college kaltur chuan Sheldon chu ala in peilo ni inangaya mun hlataka om chu aphal lo burani chuti lain George thung chuan Sheldon tan hunrem changa in honga angaya kalteka college kaltur chuan adu pui thungani an in hau thom chu Sheldon te unau chuan an shetheya chuta Missy chuan nangma wanga in hawan ni chu ati chuan Sheldon chuan sheomati hlea ti chuan anu le pa te room chu vakekin Mary chuan duat takin alo ko ngala ma se Sheldon chuan apa adu zok thu lo soin Mary chu aril ruana ve hleni atuka George le Sheldon te chu school kalturin an chuak duna Sheldon chuan engtin nge hem college te hian min lo sha thei zok le ati chuan George chuan sport angdeu hi ania talent hi an zong ve lawm atia Sheldon chuan kaltek chu du viau ma se Princeton po chu Albert Einstein na zirtir na munani avangin poyati lo thu te chu asoi zungzunga chuta George chuan college lamin an ron ngai event sup te chu lom om viau ma se California le New Jersey chu ahlat ma thu asoya chu vele Sheldon chuan nangpo in college kal lo turin min du ta ti na em ni ati ngala George chan chutia ngani lo thule alano pandewa wanga angai tu ave deu thu asoya chu vele Sheldon chuan keima in kamung te po kasil fai thiam to lu to kalom ati chuan George chuan chu anuril rumin nan chuan atok lo tur thu ashila ti chuan an pa fa in Mary ril rumin tumin ruaman na an siam ta ni George chuan ex hi nang ma ini a college hi egol ti chuan in kara enge om ati chuan Sheldon chuan anu ani thu lo soiwata ma se anu chuan isu aneya wangin ne a har hle tur thu soi bokani chuti lain Mary ril ruha lu tuk chuan zial alo zurulea Brenda i chuan ron phokin enge har satna anei te chu azota chu vele Mary chu atap tamai chuta Brenda i chuan lenga somin zuron kengtel turin acha boka pathiani na mulo nan an ar ina zuin pa ti tia rod zuyani Mary chuan aril ruha na te chu soichanin George le Sheldon te chu alaka anthin rim hle thule ama ngei po chu a in huat thu asoya Sheldon college kal le kal lo tur chung chang chuan aril ruati boy hle thu soin
Sheldon an hlataka ala ombo san ngei don ti angai tu aringot po in alung ngai lok thua soizela. Chuta Brenda hi chuan Sheldon a chu college lamin run ngai ventur khopa afing ani chuan ama po chu a in ngai tu a thei zel mai tur thu soin a hnema. Billy a zok chuan in chua san na chang reng a hriat lo chu a lo zok thu a soi ve bokani. A hnuwa Mary chu misi room a lutin apa nen chuan in ti thiam lo ma se lo thon tur a om lo thu soin a thlamuana. In hau ma ila kan chingfel le mai thina nia ati chuan misi chuan ani chuan in chingfel to em ni a lo ti wata. Chuti lai tak chuan Sheldon te pa fa po churon ho in. Sheldon na chuan college kal phalsa ka ni na tur chan presentation kim chang takin kasiama ril rin hong taka en turin ka du che ani ati a. Video a play chan ma chuan ka cameraman le driver ni bok ka pa hne na lawm thu ka soi masa ani ati chuan George chuan assistant director tal ka ni phalawam mo aloti a. Sheldon na chuan ai tia chang mukin video chu an entran ta ni. Video a chuan Sheldon a chuan mun hlataka college kal chu thil ti chi ala ni lo thu soin an ma ni in a tang nge ya kal theina tur Dr. John ate college East Texas te ka chuan kalarot thu soya. A soifia hnuwa zirtir tu dang zong ten an lo thlop na le a in pe hle to nia an soina video te chu zeptel zelin. Zirtir tu te chuan Sheldon a college kal tur chu an ui thu le an ngai hle tur thu te chu an soi zela. Nima sila ani na taka chuan an lawm ru hle thungani. Atop bera Dr. John a chu arun lang veli a. Dr. John a chuan Mary ril ru tur chu a hria thiam pui thu te soi photin. Sheldon a angami fing ala ton ngai lo thu le college kal tur chuan a in pe hle to thu te chu a soi zela. An college sa akal tira ni chuan thataka alo en kol tur thu atiam ngal bokani. Ti chuan Mary chu a in ngai tu avungvunga. George po chuan hrethiam takalo ko in. Atopa Mary chuan Sheldon a college kal tir chu arem ti veta ani.